I se so te channel a kalo lom le vek chu tunruma hian khovel mi pui ngei ven zinga mi US Russia chungchang an boruak al tharmek chungchang hi ani media then khatte pe hi chuan han puang war angreng khopa US le Russia in kara in dawana a chuak thei ti angte an puanga hi po hi ani na taka chuan thil thleng thei reng ani Russia Ukraine in dawana ti top tura Donald Trump an ma thei to pa alak lai le za som ko vel kan chingfel to tia Ukraine President Volodymyr Zelensky na puana chutiang boruak om mek lai chuan Venezuela lama khan US khan boruak tharlian tak me siam ta sia chu khovel mi pui mitfup na anile ta thup mai ani kha chu Venezuela boruak thlen nu khan in kan hretang khan president no pa US sipaitan han ruchua kania kan diang khan vice president chu president a tuna om toa chuti lai chuan Trump hian oil chungchang kha thu pui ber oil awang hian in dawna lian tak a chuak thei ti hi expert te soi ve reng thin chu ani chu tuna hian adik chho mek ni te pona langa Venezuela a oil infrastructure tuna kalpui mek tu Russia China Cuba te chutiang hena chuan oil supply to su chung ho company te chu Venezuela China chuak vek turani ti te Shama thu soidu dana niya China churan in lokalin Venezuela an oil infrastructure te ven himantum thu le chua san antum lo tur thu anon puang veng hal bokani Venezuela wang hian China le Russia tang dun le US yan in nuai thei reng ti chu expert am tak soidana ni hi chu thlenglo tur angai la amma ero chu boru ka so sang zela ni chuan thleng ve thut thei thlenglo thei lo tak tak po hi om to lo ania chutiang te chu ani wangin an borok po hi tang ru viau ni hian alangani Chinese energy company te chuan in Venezuela a an mun ma an oil infrastructure te him tura bei antum hi Donald Trump an vona lian tak manga ma alak wang khania Venezuela oil chu US 7 an chang tura ni ti te ramdang Chinese farm Russian farm Cuban hotel infrastructure ang tepo Venezuela hian a not chuak vek turani aum tir turani lo ti kha drama du dan kha ani mai boxia chuwangin Chinese farm te Russian farm te po hian an ti turan ti ve angai don ta ni inalanga chutiang thila thlan mek lai chuanin Russia oil phurlong US in an lo man vai rol bok nen drama le Putin inkar po hei hian ati so sang mek ni in alang Venezuela thok Chinese energy company te chon tuna hian US in oil industry athunun don wangin le thunun vek atuma wangin South America rama hian in investment him turin ma hanla don ni in an soi hetu hi Bloomberg report atanga la kani Beijing chuan US in Venezuela a boruak thalo asiam chu natakina dem thuwa tar lang he a Channel News Asia na tarlan danin China Foreign Ministry thu puang tu Mao Ning chuan United States in Venezuela la ka tharum thona manga an ramza lo taka ma ala chu an dem takje thu so in Venezuela la ka tharum thona chu tiang an ramza lo taka US a che chu Beijing chuan na takin an dem ani Venezuela oil resource te la chuaka America tan apumpui tlang chhale a thau tha asa tha petura tramana ati te chu Beijing chuan hi international law kalani thule an dal don thu chu mangin an ron tar rang ve boka chu Venezuela mi pui dikna chanvo paljut na dik takani thu an soi Chinese so hianin Venezuela hianin farm lian tak takan nei ve boka kan hria takin Venezuela oil leitam ber tu chu China hani wangin China company te hian infrastructure lian tak Venezuela hian an bun thua an mai ti khan hretaila President Trump an Venezuela in oil barrel maktadoi somthuma tanga somnga inkar US nena an hlan turani an peturani an leitir turani tia puan nu khan le market retangin leiani anga chu paisa chu Venezuela le US mi puite hlokna tur atan manani ang tia tramana soi chu Beijing chu na takin an dal ani Seta kan khan China hi Venezuela oil le tamber tu ani chu wangin Venezuela crude oil chu US a direct in alut big turani lo Venezuela oil zongjong chu US alut big turani lo ti chu China malak na le an investment him turan malak tumdan hani thlakhat vel kalta tang khan Chinese importer te chuan Venezuela crude oil an lei chu tlemin an lo drop to a chan chu US in
Venezuela oil export sanction wanga ati chet wang khan chena tan po hian ngong ani wang kha ania Brent crude oil discount chu barrel khata dollar ni velin aman ati tlem pha ama se Chinese importer te chun inventory an siama hi US foreign policy atanga supply blow engpo laka andam kho chuana an ani Russian flag oil tanker US in an man awang khan Putin le Trump in kara po borok so sang om me kan ti to kha khang Russia flag oil tanker an man zinga crew zinga khan India mi pathum antel ni in Russia today chuna tarlang report a hian crew member te ni na account share ania crew a hian Indian pathum antela Ukraine mi som pasari Georgia mi paruk le Russia mi patni te anom Washington in oil tanker an man hi US rek na bo chiania an soiwang ni in Marinera ti hi along mingania December ni som ni pali khan he long hi achuak international law ne in milvek ani ti chu Russia lam thu chuak ani Marinera crew a hian Ukraine mi som pasari Georgian paruk Indian pathum Russian patni anom ti in Russia today chu thu chu aron siam helong an man hi Guyana flag noya charter ani thu soin December ni somni pali sanghela somni panga khan helong hian Russian flag noya kal phalna huning mo chena dong he nge ti in thu chu an siam bokani Russian flag nei oil tanker Marinera chu North Atlantic a US Paiten Caribbean tu puya changa anzui nuwa an man nia tarlan ani Russia Transport Ministry tarlan danin US thunei tu te chun Venezuela ne na inzom nei ni an soi wangin tanker yan man ni na soi Russia news pakhatina tarlan danin helong himi malsum dong pakhatina charter ania aminga bela wan ania Guyana flag noya kal ni in thoktu te himi somni paretan ni an zinga hen Georgian mi paruk Ukraine som pasari Indian pathum Russian pani an tel ni in a soi ve boka Kremlin chuan US chu hnung tol turin angen nia soyani thilom dan chu ngun te ka kan ngai tu ngai hei kan vil reng dona Trump administration hian Moscow thu sei chu enga mangai lawin long hi aman luita ni ti in Kremlin lam chuan thu chuan ron siama he thil thlenga wang le Russia Ukraine Indona chungchanga US malakna le tun haya Trump le Zelensky anin biakna chungchanga US le Russian kar thalo chho mekte chutiang songjong le Russian flag tanker US na an man sak chungchanga te Venezuela atanga oil infrastructure kalpui tu Russia China Cuba te chuak vek tura Venezuela sarkar thar tramana ti nate chutiang songjong ngai to chuan Russia le US inkar borok chu a thalo chhole ta viau ne te pon alang mekani Russia le United States inkara buaina zual zela hian thil thalo tak thleng thei te po ania Moscow chuan Washington chu tui puilama dan lawa thil tia apua oil tanker Marinera chu US an chuang hal turani ti in Russia Foreign Ministry chuan vokhan na ape dan lawa US in rol na hi atop kan phutani ti in Russia Foreign Ministry chuan thu chu khong tak an ron siam ve bokani thu chu asiam dana chuan Moscow ina thu chu asiam dana chuan US chu International Maritime Navigation Fundamental Norms a kirle turle Marinera a longte le na thok zong te him taka chua chutianga mala tur chuan Moscow chuan Washington a phutani ti in thu chu an ron siam ani chutianga ni lo chuan Washington le Moscow chuan direct in ma chonna an tok theireng ani ti in Russia lam chuan thu chu khong tak an ron siam tabok ani ole khati china khan kan han du to kanga US malakna awangin Venezuela boro kan ria hatiang thil thlen nu khan Venezuela oil chu US in akai puisa hu tung mai ta ni ber hian langa Venezuela a oil mangalo sumdon pui tu Chinese farm te Russia te Cuba te chutiang te chu oil petolo turemo Venezuela tanga chuatir turin Trump khan Venezuela sarkar thar kha adua chutianga ti ni chuan an sarkar thar chu United States chuna pompui do ni te pona soi nge ni kha chutiang chu Russia China hian an du big lova hunrei taka tanga Venezuela lo dor to tu an nia chutianga an investment an chan mai tur chu an du big lo hum turin thei top chuan tum ve bokani an boru ka tang chho mek zel ani ber mai enga thil thleng zel tur te kan ngai chang zel don nia